Tawngtai ang. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu Zainah hian i aw min hriat tir leh ang che. Engkim ti thei chu rawn inpuang chhuak leh la kan tan damna lo ni ang che. I thun kan hman turah hian kei ai fel leh tha mi lehkha thiam tak tak an awm lai a, tlin reng nei lo Lalpa kei mi tling lo ber. Helai rawngbawltu Lalpa min dai phu lo ka va ti em, lawmthu ka hrilh a che. Thusawi thiam leh mi ropui kan lo amarawh chu i thu kan sawi tur leh i Bible chang Pathian thu kan chhiar tur te hi a lo ngaithlatu leh YouTube lama lo ngaithlatu lo thlirtu te pawn an lo hlawkpui leh theih nan khawngaih takin mal min sawm sak ang che. Kan inkhawmna Lalpa ropui ber leh Isu ropui takin leng leh i lalzia lantir ang che. Nangmah duhtu leh nangmah kotu apiang hnenah inlar la, kan inkhawm hi chhung lam leh pawn lam min tibuai thei tur lam min venghim turin Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami ka han chhiar ange. Efesi Bungli chang 27 na atangin ka chhiar anga chang tawi te nia remchan laiin kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Diabol chu hmun kian hek suh u, ruk hmang chuan ruk hmang chuan ru tawh suh sela, tlachham hnenah chuan puk puk tur a neih theihna turin a kuta thil tha thawk Thawk in rim thawk rim zawk rawh se. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuia kan hman duh chu Diabola chu hmun kian hek suh u tih kha thupuia kan hmang dawn a ni. Hei min la hrelo te in awm mai thei a, ka hming chu Kerala Dawngliana a ni a, Dawngtea tiin min ko thin a, hospital helai chapel inkhawm hi zan program ka kai hrui thin a ni, damlo tho ka ni a, Zainah hian helai damdawi ina kawmna pawh a lo rei ve ta ngat ngat hle mai a, chumi atang chuan Pathian in helai rawngbawlna pawimawh tak mai ka ko a nghat a. Zena kan sawi duh chu Diabol a hmun ken hek suh u tih hi a ni a, Diabol hian ka natna hmangin min bei fo thin a ni. Hei ka natna in la hrelo mai thei a, ka damdawi tihna a ni lova, ka football khelhna atanga che chhia a nerve tha lo atanga hetia lo awm hi ka ni a, hei damdawiin ah hian kum 20 leh tih chung zet chu ka awm tawh a tihian kum 10 leh tih chung hi lai zan tin inkhawm program hi kan lo hriat tlan theih nan ka kaihruai thin a ni. A tul ang zelin pawn lamah te kohhran hrang hrangah te thusawi te pawn kan feh chhuak ve bawk thin a ni doctor leh nurse te nen. Zenah hian kan sawi duh chu Tunlai kan boruak leh kan khawvel han thlir hian inrarin hi a hun tawh hlein ka hria. Nachina neih theih lo nun ka nei la Isua min pek kha tih kan sak kha a pawimawh in ka hria a, hneh theih loh nun Setana min buan tluk mai mai theih loh, Setana min hneh ve mai theih lohna tura Pathiana hneh theih loh nun kan nei pawimawh in ka hria. Hei Israel ram chanchin te veng chu kan thlir kual a, Arab zawng zawngin tunah hian Israel dona tur thu an chhak chhuak a. Tin, tunah hian khawvel Russia te, China te, India pawh a bang bik lo tunah hian buaina thar tunah hian a chhuak leh mek a ni. Chutiang chuan Bible na a sawi inrarinna A vawri tak zetin ka hria a, nau neih tan tir, nau vei tan tir a ti a ni. Hmeichhe nau nei tur kha chuan in hria anga, a tam zawk hei hmeichhe in nia, a nat dan te in hria anga, chutiang deuh chiah chuan kan khawvel a na a ni. Tunah hian kan state thenawm lukah chuan hri a leng leh a, thluak lampang natna, thluak ei khami self ei thei ei ei thei ang chi a natna hrik a leng a, ga ni ni zan kenah khan chuan mi sawmpakua an thi tawh tih nia inkai chhawn thei loh a ni. Amar chu tui in leh ei leh in te fimkhur a ngaih thu mithiam ten an sawi a ni. He khawvel phanthlir hian chutiang chuan buaina leh harsatna hri leh Pathian ngaihsak lohna thlarau a len laiin Lalpa i zawng dawn em? He khawvela zimna leh lawmna i zawng thin a, i hmu chuang lo a ni tiraw? Diabolo chuan min bei thin, manganna te, lungngaihna te, beidawna te, a Pathian i awm tak tak lo, a inkhawm pawh a ngai lo. Mahse Bible kan en chuan thil tha nih hria a, ti si lo chu a tan sual a ti a ni. Zeinain ka ngaihtuah keini che thei lo hul che thu chung meuh a, rung kan bawl a nih si chuan hun hi a tlem tawh a ni tiraw? Kal thei tha zawk hian tih theih hi in va ngah em? Lalpa fak nan in kut leh ke te han beng teh u, han phar teh u. Amen te han pe teh u. Mi pakhat ka thenawm nu a inkhawm loh vang inkhawm lo tur ka ni lo. Ka thenawm nu hremhmunah tla se, ka thenawm pa tla se kan tla ve kher ang em? Zainain kan chi theh rah vek kan seng dawn a ni. Chi tha theh chuan chi tha a thleng a seng ang a, chi chhia deuh a theh chuan a chi turah chu a seng ngei bawk ang. Bible kan en chuan tih ziak kan kal ang, Lalpa chuing la thil tha ti rawh, he ramah hian awm la remna um rawh a ti. Zainah hian ringtu Mizoram hi kan ni vek, mahse kan nun dan ken hian ringtu nun hian kan va nung lo em? Vainah kena a sorkar hnathawk hmana CSS CA nge sorkarin a zirtirtu lo rawih tawh te pawh kha an lungawi lo ni awm e sorkarin enge insawi fiah tur ten a tih khan buaina kan Mizoram chhungte keimahni keimahni ah pawh kan buai hna hian min deih lo sawrkar na hian chuvang chuan Mizo te a teimak kan inzirtir hi ngain ka hria ka hria reng chu hei ka pu min hrilh na chu a ni hausa tur hian leh mahni kut leh ke ding tur hian Lehkha thiam na tuk nih pawh ngai lo, a theih chuan thiam a tha. Amarawh chu lehkha thiam that chhia nih ai chuan lehkha thiam lo nih la teima taka kan awm chuan kan ei khawp kan hmu a ti. Chu chu ka rilruin a lang reng thin. Zainah hian ka ngaihtuah thin a, kan ram awm dan te, kan hospital a damlo leh awmpuitute che vel hi kan uat te pawh ka en a. Pathian thu chu an sawi lo reng reng politics chanchin hlir an sawi a, a hahthlak lutuk. Sawrkar anmahni duh dana a chet loh chuan an sawi sel a, an sawi sel a tikhan khatiang zel khan ngei mihring hi sawrkarah hian innghat lo ila. Ka kut leh ke in ka ding chhuak ang thawh rimna nei ang. Chutiang pawn Lalpa rawng kan bawl a nih pawn lar duh vang ni loin Lalpa ropui nan zawkin i bawl ang u. He YouTube channel a Mizo Sermon Dawngte Khawhring tih ka buatsaih ka lar duh vanga buatsaih ka ni lo. Siam ka ni lo. Tin sum hi ka la lut bawk lo. Ka duh ber zawk chu Krista chanchin tha kan puan hi nasa zawkin khawnge social media hi i hmang tangkai tiang in post nan ringawt ni lovin Pathian thupuan darhna atan khawnge kan hmang tangkai tiang tiin ka buatsaih mai zawk a ni. Zainen YouTube kal tlang pawn heng kan sermon tang te pawn Pathian in hmu tih ka hria ka lawm khawp mai. Zainah hian he damdawi nei in enge ka awm chhan? Ani natna khumah Pathian kan pawl thin em? Phone kan nei vek turu. Mahse phone kan nei veinah hian Pathian thu thianghlim ve khat tal kan chhiar em? I phone battery chu a down chuan cha i charge thin ang hian i thlarau nun te pawh a lo down loh nan Lalpa in recharge thin la, i thlarau nun a lo chak theihna turin Lalpa chu chak nan hmang la. Phone neih loh chuan chhungte biak a har kan ti neih loh kan hlau thin ang hian Isua Krista neih loh hlau hian i nung tawng u. He khawvel hi a chhe tawh tak A chhia tih piah lama a chhia. Mithiam te chuan tun atanga kum sang leh 50 ah hian chuan khawvel hi a lum viau tawh ang an ti. Tin hei mithiam te chuan tunah hian nuclear bomb pawh lo puak se hei Mark Zucker-a te Facebook neitu te hei Miusa tawn tawh Elon Musk-a te Elon Musk-a phei chuan khawvel lo Mars-ah thih tum a ni. Tin Facebook nei tu pa pawn tunah hian a inchhung ka a lei hnuaiah tanker an tia in ropui em em a kum 20 30 ei tur ang kha an in dah a tunah hian ih chutiang chuan nuam tak mai swimming pool te engkim dahin tawmhimna tur hi an zawng a ni. An siam a ni. Lo puak thut pawh ni se nuclear indona pawh lo chu dam khaw chhuahna tur. A then phei chuan khimi kan space an tia khimi vansa kan khawvel hertu space an tia tah khian awmna hmun te an lei tawh a ni te an ti a ni. A then phei chuan thla te pawh in hmun an nei tawh te an ti a ni. Chutiang chuan khawvel thilah hian himna hi kan zawng a ni. Nuclear maw himna kan zawng a, mahse khawvelah hian himna tak tak chu Isua Krista lo chu awm chuang lo. A Russia pawh mun kual mahse ka hnuk thla anga a ti. Tui finriatah pawh mun kual mahse anmahni chuk tun rul ka ruat tawh si a. Isua Krista thi himna kulh pawh hmang lo ta chuan khawvel an hlim himna reng reng thlamuan a awm lo a ni. Chuvain tuna Pathian thu kan chhiat tak khan Diabol chu hmun kian hek suh u a ti. Diabola kan thinlung in ata sual tih duhna keimahni awm chu thlarau a kan tih hlum loh chuan Satan a lo lut fat a. Chu chuan itna thinlung te, neih chak ve tlat te, mi huat mi rel te maw tunah phei chuan letna thlarau te a leng tawh a ni. Tin, hurna thlarau te a leng tawh a ni. Kan social media han en hian kan in post a an in post e an nun chu social media khat tia kan in pho ngam a nih chuan mi hmuh loh phei chuan kan nun chu engtiang mang aw ka ti thin. Zainah hian Setana hian social media hmangin min run mek a, keini Lalpa ringtu engtin nge kan chhan ve dawn le? Lal Isua Krista chakna hma chuanin ramtiam lam panin chak lo tak chuin ke i pen ve dawn em? Khawvel hi a van tawp tawh tak em tiro. Venah thlalak pakhat ka hmuh phei chu hmeichhia leh hmeichhia a ni a, Mizo maw an nih an lo tih an infawp a nih chu eee khai. Ka ṭim uai uai thei kha mi ka hmuh ringawt pawh kha umm a tawp lam ka hnaih hret hret ang. Khawvelah hian sual hi eng a ti e kan ngam pat tir em em. Eng a ti e kan inchhungkaw Kristian ram ti siah hian Pathian bawm chu keimah ania kan inchhungah kan zawn lut lo em ni? Tunah khawvel ram hrang hrang Israel ram i chhinchhiatna hrang hrang a thleng mek a, Pathian awmzia te pawh Pathian awm ring lo te pawh an hmu tawh a ni. An awih tan nei tunah chuan. Mithiam leh Kristian mi chuan tun tla hian a thenkhatah chuan an sawi in lo en ve thung ka ring a, Efesti lui te pawh a kam duai duai a, Efesti lui thlarau sual pali phur chu phelh rawh Hnam tin lal te hian an kal a, buaina an chawh chhuah nan ti tunah chung chu an tho chhuak ni ber hian ka hria. Ram tin lal an duh khawp lo, mahni ram pawh an duh khawp lo, buaina in Setanan hmun a va chang nasa em. Mizoram ah pawhin maw hmun kan hmun chutiang a chang nasa tuk. Kan nunah Krista a lang lo va, Kristian ram i ti si hian ka nunah i nunah miten Isua Krista hmel hmuh an duh thin. An hmu thei lo chu in tru. Kan biakin te kan sa tha, keimahni zawk Isua che atan kan chei mawi si lo lai tak hi Pathian rilru a va na dawn em. Lo ki rawh ka la nghak reng che tih sawmtu hian keimah leh nangmah vang a mittui a va na nasa em. Nizan ka seng kha Lal Isua ka tana Gethsemane huana a tawngtaina a thlan thisen anga farna hmun an tih lai te kan zuk hmu a, ka thinlung a khawih em em a ni. Isua ka tana zela a tanna te kha tunah khuan Israel ramah khan hmuh theih a awm a, zing tak a ni, chep tak a ni. Isua a thia thlana an zalhna te khu He ka lei taksa hian zuk tlawh ve a chak khawp mai. Lalisua ka tana a inpekna an sawi sakna te, ka tana an vuakna ka ngaihtuah chuan Satan he hmun hi kiang ka va tum lo em. Hei tun kar chhung tun thla chhung hian ti tiang. Phone call ka hman chhuah zawng zawng hi vawi ngai a tling em aw ka ti. Chutiang khawp chuan phone call hi ka hmang ngai lo, phone chu ka nei ve. Ka phone hman dan ber chu. Sermon te ka ngaithla a, tin news ka ngaithla a, tu mai ka text hman lo a ni. Tu mai WhatsApp ah hian ka bem ngai lo ang tluk a ni. Pathian tui ten ka thawn chhuak a, Pathian thu min kawm duh apiang hnenah counselling te ka pe a, ka kawm a, ka sawi thin. Zainah hian Diabula hmun i kian sung u. I inchhungah nangmah ngeiah pawh lo beih che tum a nih pawn Diabula hmun kian suh, Lalpa lamah tang la i kut te chu van lamah phar tlat rawh. A hniak hnung zui tur hian mi fel leh tha nih mai hi a tawk lo, ram chhana Lalpa hma ding ngam tur mi Lalpan a zawng a ni, Lalpa hnenah lo kir ve rawh tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar te leh kan sawi tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka pa ropui ber, chunung ber, i thu te a famkilun kan hria a, a famkimlun kan puang chhuak leh ta. Khang i thu kan sawi leh kan puan chhuah tak te, a ngaithlatu a lo thlirtute tan malsawmna lo ni rawh se. Zainah hian Lalpai laimu a damlo lo inkhawm te leh intirna va natna veitu leh natna tawktu leh harsatna tawktu zawng zawng hnenah an taksa chunga Isua Krista mingin damna lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim Lalpa fan chhuak la, he kan chapel ah hian lo tel ve zel ang che. Isu i kraws daihlim hnuai min hruai rawh. He khawvel chhe tawh tak karah hian Lalpa nangmah lo kal hun nghak lel taka thlirtu beiseitu kan nih theih nan beisei nung min siam sak ang che. He lai damdawi lo lut zawng zawng te Lalpa dam takin Lalpa hruai chhuak ang che. Kan hotute, kan doctor leh kan nurse te, helai hi Christian Hospital keini chapel si rawngbawlna nei te pawh Lalpa i hminga i ropui nan zawka rawng kan bawl a, kan tih tur theuh te hlen chhuak thei zel tura damna hriselna tha min pe mal min sawm turin i khawngaihna tanpuina kan dil e. Kan damlo te damdawi an chaw leh treatment an pek te Khawngaih takin mal min sawmsak turin an tan damna thinang nam malsawmtu chuan Galili lung leh vang i fa dam lo mang ang te i ti dam ang khan kan hospital leh Lalpa rawn fang leh la kan dam lo te min ti dam sak leh turin Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.